chibai le vek ule movan lai tv a kalo lom le vek a cheu opinion poll lama ron tar lan to angin film pa ngai kar laka short film kan recap tur te zinga tuna mi hi ama sabera ni dona ngaihnawm kan ti zong te ni chuan atam theyang ber mi lo thon dar sak tur le lo like mol mol turin kan ngen masa chewani Inspector Indrasen chu in pakhata kalin doorbell a meta reilo ten ngai chang dewa tu manan ron chon mai lo wangin doorbell chu met non le ta a chuta be sei lo devin mei chemel tha le hleiting tak ali chu na nge ni ta tin kong khara chu na ron chon ta ali du omje chu inspector chu na lo mu mai lo chiang kher mai channa chang po chu lo shelok lova chutia enge mo chen ngoi renga lo en hnu chuan Mr. Sadhu a modu thu chu soi thei ta rama ali chun lo lut rotin inspector po chu na zui lut veta ama kal chu na zirboka inspector chu na mit fuk na le aril ruput mang chu ti sang thei thot lovani sitting room an thlenga ali chuan tikhan lo thula Sadhu chu kan kowange tin kalatuma chuti lai tak chuan do kana Sadhu milim ker an hun tlarte zinga pakhat chu chu lai chu na ron tlata ama khi kati ve deuh thina ni mithar in leng kan nei piang hian an ron tlazi amaya ti pain ali chuan milim ta chu tharina hung thale ta inspector po chuan fen hi avirna deuh te poni ma na lo ti ve bokin ali chuan ani poni mai the ani ti duain in harriau mai ti in an milim hun tlarte chuan khak vela ti chuan Sadhu ko tu chuan sitting room atang chuan a chuak ta chuti lan chuan inspector chuan Sadhu milim kerte chu lo bel chiangin asir berami chu amel hriat lim nia hriat ta ka wangin aip te tang chuan Arjuna thalak chu phora an en chianga Arjuna lim chu lo ni ngei ti hreta an hoi ko le dewa api deuh loka do kana lungmoi pakhat dar thalang bom chunga lo in hung chu muin bi chian tuminan bana chuti lai tak chuan milim kerte jinga pakhat chu chhuat lai chuan ron tlale ta milim tla chu chara hun thata tum lai tak chuan Sadhu chu sitting room a chuan ron lutin an lo tlale to ni mo mitharan ron lu to hi chuan pakhat tal tlange ngei tura kan ngai top to ni ron ti luta ali po chuan thingpuin tura ron choi lut boka inspector chuan nia ifanu po hian chu tiang chuan lo soya ti chuan Sadhu chuan nu eza hlea ishe sual le dera ni chu inspector ka fanu ni hleinem kan nu pui du ta kan zo ke lo ti chutia ali chu fanu ni lovin anu pui lo ni reng jok ti hriat ta ga chuan inspector chuan tong sualin ti takin thupa choi tamol mola Sadhu chuan thupa choi ngai reng reng lo kan kumalawin thlau bok nen mi point min thresual fowani ali po hi kumrol pui deule kum tam tak ladam pui thei tur midang mela nei jok turin ka ti fo thina keima hian nge mo mu te reng ni ka hrithiam bik lovani min tha du tlat lovani tuna hian kum som sari pariat mi ka ni ve to khumlai zola la kalaman tlak viau po chu ni chuang bok si lovati in anui vak vaka chutia ti ta ka chon ali po chon nui sang chungin khatiang lama kha chon lut vak thin lo te khai ron tia Sadhu chon ka du tak hetiang lam soi ka thrat tan ta viau mai te po hi ka upatan to ti lan na ni ti in ali chu lo fiam leta ti chuan ti khan lawin komra uruma ka lo han omange ti in ali chu an room lampan chuan a chhota chutia kal liam lai chu inspector chuan lo thlek zui vong vong ani ti a mu chuan Sadhu chuan a du om ngoi ngoi ania kathil siam chu engkim mai hi ama wang liu liu siam thei hi kania engkima min chok phur tu chu ama hi ani mithen khathian khovela ku them thiam berte zinga keite lul hi min han soi tel ve thin takna an thriat lo chu kanu pui tel lo hi chon engma ka ni lawani ti hi ani ti ti chon inspector chon a ipte tang chon Arjuna thala kha phor lein hepa hi mel thriat ani em tin Sadhu chu zot ta Sadhu chon thri Arjuna ni in model lar ve ta kani kamilim kernun hun ber po so amali mani nge nge ani thakhat vel liam ta khan mi ron muturi na ron kala ma se khami ba khachu ka muzui le tami alawani thil dik lo omem ni ti in inspector chu zot let ta ti chuan inspector chuan Arjuna chin thriat lo bo thu chu hril ta chu vele Sadhu chuan thil ngai tu chu nei ni om takin hetiang thila thlen hi ka lo hlau thon sa reng ani ti ta chu te ti ta ga chuan inspector chuan an zot chik le ta dewa Sadhu chuan hril che poni la i oi ka ring lawani ti na thowa dokana dar thalang bom chunga an lungmoi hun chu lata Arjuna ron kalkhan suma momo thu kha soina samaya keipo hian kalau ngai tu chiang thin lova khami tum tak khan he lung chan chin le lung satli ani lo dan te kha kalau soi pui vak maya tia chuti lai tak chun dokana phone chu ron rin
Sadhu chuan Ali na phone a thei ngil le to ni hi mole miron awle ngei don ani hi atia inspector chuan lungmoi chu to tominan bana Sadhu chuan lo khapin film khurro lung satli ani lo ka ti kha lo ti wata inspector chuan oi lo mel zetin enge moi soile he lung tum hian thil ti theina nei amo tia Sadhu chuan ramaya ni chir to ngai em tia lo zot letin he tiang hian a soita a mifing le mi thiam gotama nu pui ALIA chu nu mel tha le du om zet mai ni in mi pa to phot du ron le it ron ani a chungzinga chuan pathian te po an bang bik lovani wante pathian indra chuan he tiang che che lung moi hi neya ti chuan ni khat chu ALIA i mut pui thei dan tur chu ngai toin chu magic stone thil ti theina mang chuan gotama anga in siamin ALIA chu mut pui ta ne chu tian mudun lai chu gotama chuan va phokin anu pui chu cha chang thei lo turte tuma mu thei lo turte le aw tangiel po tuma nan hria thei lo turte chuti chunga ril tam le tui halte hria na le sa te hre thei tur sin pathian Vishnu a mihring anga pian non le voi sari na raman leilunga ra ma jong chu tianga hre om taka om tur chuan an chia lo ta ne tia chutia ti ta ka chuan inspector chuan chuti chu helung tum mang hiani duang mihringa in ti chang thei ti na em ni ti in oilo mel zetin anui suka ainga po chu ni se chu thil le Arjuna bo chung chang chuan nge in zom na nei ti na zot le ta Sadhu chuan a chan chu ka hrelo na Arjuna khan tu te mola ka tanga big bo kha duin he magic stone hi man min dila kalorem ti lovani ma se he mobile phone wang ve kheni khameni po khan Ali na thei ngila ka han pe chholo ke katia kalau chuk le meu chuan Arjuna chu alo om to lovani magic stone ro hi chu chut lai a hian alo om thunga ti ta inspector chuan helung tum mang hian Arjuna chu midanga in ti changtai ti na ni mo ti na thau thuta police te hi bol mai mai theya min ngai em ni atok to viawani dingro engti kongjong point thup tum mala Arjuna bo ma a mun hunung bertu khanang hi ini tlatani chuwang chon he khe sa hian do patan kaman che ngai ni ti in Sadhu chu mana tum ta a chuti lai tak chon ka phone khamiron pelok theyam le ti in Ali chon Sadhu chu ron awa ti chon Sadhu chon magic stone chu lekin ka soila i oi du boxi lova nangba nge in han fin fi ta che lung hi la la keima anga in ngai la ti chon mobile phone hi kanu pui khi han pe ta che ti ta a inspector chu engma soi lova ngoi reng ta ka chuan Sadhu chuan ka soi reng kha thudik ka soi ni ti hria nang poi ni hlawa ni kha ti ta a chuta inspector chuan lung chu bani na kut le lama chuan a huma ale lama mobile phone chu keng boka ti chuan Ali yom na pindan lampan chuan a chhota a room han luta Ali chuan khuma bok chung chuan khoitia mobile phone chu lo banin kha police panen khan eng ti renge in line kom don a lo ti ta a inspector chuan makati hlea khumbula dar thlanga chuan in ena Sadhu thla chu muin ama thla chu lang tami alovani abula chuan Sadhu chu ron ding tai moti na hoile ta hiala maselo om chuang box si lova chuti lai chuan Ali chuan khuma chuan ron pot thuin enga nge police pa bula khan khumlai zola ka man tlak to lowani tia dot te soi kalla zu kho tir wat la ron chole wat ro tin akot jungchal chuan hui vel te chu lo to sakta inspector po chu pindana tang chuan rang takina chuaka pindana chu san rol chuan makti na mai vel te chu toy vut vuta a in dab vak mai boka thil thleng chu makti na hre thiam lovani a in ngai tua Sadhu khan do ta lo soi mi alawa lung chu lung satli ani lovin thil ti theina nei ani ti chu pom ve ta ti chuan chu tiang hun tha chu lo phal lovin pindana chuan a let le a Ali chuan lo ko in a beise yang chu inspector chuan Ali la ka chuan a pui thin ta ne engemoti hnuah chuan doorbell ron rile in inspector chu chet sonan tuma ate son thei ta tat lo maya ate son thei lo mai ni lovin mun chep tak atak salen tok na hmuna a hno lu yang mai in aban le azung tang tang ngel te po chu chet thei to lovani ati chet thei chuna mit chuan a sirvel te chuan mel kuala tuma hmu tura nom box si lova engemoti hnuah ruma chuan Sadhu te nu pa chuan papakhathi ron hruai lutin alem ziak te le milim ker chungchang te chu pa chu lo hril fi in an en kol tir hlom boka chutia Sadhu te nu pa hmu ta ka chuan inspector chuan Mr. Sadhu min the theyam ti na lo auta vaka magdeu mai chu aurol to pa lo au po chuan tu man auri chuan the thei ta tlat lovani aku le taksa te che thei tak si lova chuan inspector chuan a tan na bom ni om tak soi thluk tum chuan thei patopin a beita a chutia ti ta ka chuan in soya atopa chuan chut lai chuan a tata ne
chu tianga do kanan hun tlarjinga amilim ker pakhataron tale ta chu sadu chona inleng pan hena chuan amak thina nia kan ina mitharan ron lu apiang hian pakhat tal hi chuan ron tlange nge ani ti a ali po chon iron nin hlei thar riau mai tin chulai milim tla chu chara a hunna do kana chuan a hung thale ta ni ngainom kan ti ngei ka be se ya in ngai dan le mu dan te comment section lama lo hnu che turin kan ngen chewa video danga kanin mule thoi don nia